tuipui hi mun zau le thuk la hriat ngai lowa khat ani a khovel mun thuma thena mun ni hi tuin atuama heng tuipui te hi thuk tak tak athuk lai ber te phei chu Mount Everest te po pil thei khopa thuk ani a chumi ani awang chuan thil mak lai hriat ngai lo tam tak ain phu mang de chu arin thei ome thalei lung chanchin hi he khovela tuipui ai hian kan hriang zok te po an lo ti a heng tuipui te po hi zir chian vezel ni in tutuma hian tuipui monga anthil mu chu makle o yam lo ber ber te kan hodon ani Dugons shren be heng Dugons kan ti te hi tuipuya cheng thin ramsa thlai hring ei a hming lema siko an ti te an ni a mihring te mu zen chen tur anam lo ba ka chi mang mai lo om endangered species an ni boka Indonesia rama kumsang hele som parukhan hetiang Dugons pahni hi man an ni thule khol zinte hip turin tuipui mong lama an thlun thu hriat ani a heng Dugons te hi nu fa ni a hriat an ni boka tuichunga lu thin ten North Moluku muna an man an ni a an meya chuan China thlungin khol zinte hip tur atana man an ni thina heng Dugons te thalak le chanchin vel hi mun sang sanga andar ta a thunei tu lam chuan bo zui ngalin heng Dugons nu fa hi chu azalen anita ani Galilee structure sahni le pathum khan sonar scan mangin Galilee deal an en chuan heng lung manga siam thil siam lian tak mai hi mu chu ani a he thil siam hi fit soma sang ni in fit chani som thum laya thui ani a ton singruk vel zeta ritura hriat ani boka tuichung thuk tak taka lu thin ten an han zir chian na chuan heng thil siam te hi lung chang tak mang veka siam an ni ti an tar langa alandan chuan leichara siam an ni a hun an kal dewa tui hnuaya tuin achim pilta ni a soi ani he structure hi cone shape ni in kumsang li vel kalta a sakha ni a hriat ani a thlan mual hlui ani lo po in hum him na bang kul vel ni a rin ani bok the purple blob han en mei chuan lunglu pol moi tak te po a ang deuh theya chutiang thil chu hetiang tuipui thu ka chuan beisei tur tak te po ni in alanga he purple blob hi thil nu ni in kumsang le som parukhan tuichung lut thin robot noodles an ti chuan he thil nung hi a mu chuaka robot chuan khomwala keng chuakin thil nung la mu chu alo mu chu thar anita a he purple blob hi tui hnuai thuk taka po a eng vat thei ani Pacific Ocean mong lampang fit sanga chuanga thuka mu ani a he thil an mu chu an hi Southern California mun lam hnai deuh hleka ani rail thlan mual rail chia zon hu ngai ta sela tuipui mong hi kan zon ma sak ber na tur chu ani om lowe Atlantic tuipui monga hian rail pani mu ani a heng rail te hi ton som panga vela ritur ni a hriat ni in class 222T model kumsang khazari somnga bor vela an siam chu kha ni a hriat ani a New Jersey vaw kam atanga lataka heng rail te hi mu ni in engtin nge helai hmuna hian anom thei ti chu zona lian tak ani a then khat ngai dan chuan heng rail te hi helai hmuna pai tur hrim hian lung hian aphur ni in an ngaya ma sela chiang taking engtin nge helai hmuna hian heng rail te hi anom thei ti hi hriat alani lo ani Ice Finger of Death thina kudvot ti te po in asoi theyang chu a hming lema Ice Finger of Death tia hriat lar barnacles hi kumsang kha sakwa samruk bor vela mu chu kha ani a heng thil te hi tui hnuai lama vur atanga in siam ni a hriat ani a he thil hian tuipui mong chu azuk tok ta thina he thilina tuipui mong azuk to a nungcha azuk to fu apiang chu an thi mai zela sea urchins anti tele starfish te hian an tur na sabera he barnacles ina ato fu apiang an thi zel awang hian a hming lema po hian Ice Finger of Death an lo ti phata a scientist pakhat chuan cactus aletling zonga lezuk tok hi a angber ni in an soya he Ice Finger of Death chetlalai hi BBC in kumsang ni le song pakhat khan
time lapse manga mu thein video ala a entu po anga hle ani tuya long chia shipwreck upaber long tuya pil han sei chuan ruwa Titanic lo lang masalo theilowa hetiang long shim shim hi tuipuya hian manata to ano leng kwal vel to thina kum sang hi zali vela upa long chia chu Bulgaria clear car nai taka tuipui mong lama mu ani a helong hi BC zali vel ami to nia hriat ni in helong hi Black Sea tuipuya mu ani a fit sangruk zanga a thuka kum sang ni le som pariat khan mu chu ani a oluk taka zirchian ni in Mediterranean tuipui zoa kal ni a hriat ani bok Greek ho long chia ani a metar som ni le pathuma thui ni in thing manga siam ani a athuk ema wang hian zirchian na du thu sama kalpui po hi a har save le a long chia tuipui monga mu chu to chuan opa ber ni a soi ani the Baltic Sea anomaly sani le som pakhat khan Swedish tui noilam zirmi te chuan thil fit zani vela bial electric field pechuak thei hi an hu chuaka fit sangthum noilama om ni it he thil hian kongka te po anei ni a soi ani a Star Wars a Millennium Falcon te po ang thei lek ni in an soya he thil hi enge ani chi a hriat ne lo ma sela alien ho UFO then khat ne na lo me bel te po anom boka achanchin hi zirchian ni in expeditor te po kalpui tura ruwa manzel ani a scientist then khat ve thung chuan glacier vel tanga lo in siam ni in an ngai thu underwater crop circle tuinoya mai ni lo hetiang crop circle hi manata to mi te makti aloni to thina khovel hun sang sanga te mu thin ni in achan chiang taka soifak thei po hi ani lo thina atimak le zual turin tuipui mong lama po hian hetiang crop circle ang hi mu ani ve thomaya an hu masak ber hi Japan ram tuipuya ni in kumsang zakwa somkwa le pakwa borvel khan ani a hetiang rin mak tak tak te hi thalak te po an pholanga heng crop circle te hi fit samriata thuk vela mu ni in fit ruk le aya lian dewa bialte ani hloma alandan hi amoi reu ema wang hian ahuma satu te po hian uluk takin design a ang ni in an soya he thil mak tak hi puffer fish ten an ko pui zonna atana an siam ti hriat chu anita a heng puffer fish te hian luipui mong lama hian thil moi tak tak an ko pui te hipnan hian an lo design thina an pang par mang chuan leichu nur kualin an hleu kual ta a moi takin heng thil ta hi an siam ta thin ani hetiang siam moi thei te hi puffer fish tlangwal van nei an lo ni ta thin ani red toxic tides red tides kan tiang hi mu thin ani a tuipui chu lo sen phutin hrengai lo tan phei chuan chi aina tham fe ani hrim hrimma hlo po a hlo om hle reng bok ani heng red tides te hi algae ni in an rim che em boka heng red tides thleng chin chi masak ber hi kum sang ka zanga somthum bor vel kha ni in Florida tuipui kama sangha tam tak chu waw kama thia ron len chu ani a tur tam tak apai awang hian nungcha de tan a hlo om thei em a sangha baka heng algae bul ngaya om thin te hian an thi pha ta thina dolphin te la sea turtle thlengin nuna chan pha anom fo thin ani the Antikythera mechanism he Antikythera mechanism anti hi tuipuya thil an hu chu mi ta ngai event na sat berpol ala ni renga kumsang kha zakwa som kole pakhat khan Roman ho long chia chu Greek clear kar pakhat Antikythera bul nai tuipuya mu ani a helong hian thil tam tak phurin chung zinga pakhat chu Antikythera mechanism anti hi ani a he thil hi sana ang deuh hleka siam ni in gear engemozat ani hian anei tela scientist ho bengverzo takni in uluk taka zirchian anita a an hu chu ataka chuan manlai Roman ho analog computer ti anita a tunlai computer da nen chuan adang lam viau ma sela he Antikythera mechanism hi a hun lai mila ngai tu chuan changkang filler tak ani a
malam kum singkat sanga bor vela thil siam te nena te khin rala phei chuan changkang fal tak nia soi ani bok he tlok device a hian branch gear anti somthum lai omin thlale rc le khovel ponlama astronomical bodies zirchian na ani a hriat ani a he thil hi achangkan em awang hian miten makti a hlo a asiam hun lai te an ngai tu phei chuan man lai mi te khan hetiang thil hi an siam thei don ami ti ring pol te po an om ani ole kha tunchuma kaneno theite ani a entu chunga lom thu soye